Le tukin zing lamah Kolasib Venglai Bazar dinhmun thlir khan kan kal a, kan lo thlir tawh hlawmin ka ring a. Tunah chuan Kolasib Diakkawn lampang bazar area lampang chanchin kan thlir ve thung dawn a ni. Tichuan vawiin hi December ni 24 kum 2024 a ni a, hei lirthei chu tam khawp mawi a Diakkawn Square ah pawh khaw hrang hrang leh ram hrang hranga lehkha zir te sawrkar hnathawk te an han chawl tan a mahni khua lamah ngei aw Christmas chu an han tia lirthei pawh a pung khawp mai tam khawp mai a engpawh ni se Diakkawn Square atangin bazar lam dinhmun thlir hian kan han kual leh dawn a ni umm helai hi Kolasib ti Kolasib a Diakkawn ti Diakkawn tu Diakkawn Square bung bung lian kha a thi tawh a aiah hei bung an phun thar leh kha a ni a tichuan hei kan hmuh ang hian khu lampang khu Silchar road a ni a tichuan a vei lamah khian Venglai lampang panna hospital te Saidan project veng tih te Tumpui lam panna kawng a ni ve thung a ni. Chuan Venglai pen chhohna a vei lampangah hian hei hi Diakkawn Presbyterian biakin pan chhohna kawng Salem veng lampang panna a ni a, uan uai a ni helai hi. Tichuan kan thlir kual zel anga hei Diakkawn square ah tak tunah hian kan awm a. Tichuan he lampang hi Silchar lam atanga Aizawl lam pan chhohna National Highway kha a ni a. Tichuan kan kal zel anga Diakkawn bazar lampang kan fang thla dawn a ni. Tichuan National Highway Silchar lam atanga Aizawl pan hian Diakkawn square ah hian ding lamah kan peng thla a ding lama kan pen thlak atangin hei thil zuar kan han hmu nghal chu a ni a enge dinhmun kan thlir dawn a ni helaiah hian lirthei tlan thei thin a ni a amaherawhchu a vawiin erawh chuan tlan an phal lo a ni Christmas urlawk ni. Ni 24 a nih tawh avangin thil zawrhna atan ni 23 atang khan an hmang chho tanin ka hria a, ka chiang chiah bik lo va. Hei mihring chu tam ngang mai a, sumdawngtute hian an thil zawrh te an hralh tha an hralh tha thei em kan thlir dawn a ni. A bawr chuan bawr khawp mai umm. Diakkawn bazar a ri pawh hi zau khawp mai a chuvang chuan a zawng zawng chu kan thlir kim hman ang em marawh chu a pawimawh zualpui erawh chu kan thlir hman tur ah a ngai ang Diakkawn bazar ah kan bazar a ni an ri lui lui mai umm ka pi hei helai hmunah hian nikum lamah te khan i thu tawh em thu tawh maw a nih leh nikum lam nge inhralh nuam kum inah hian aw nikum lamah inhralh nuam an ti zawk a nih chu aw kan thlir zel ang umm e tlangval pawn bazar a ni hei nupui zawng lai ni ngei ang an phu tawk chuan hmu ve hrim hrim tur a ngai ang aw Diakkawn bazar ah an bazar zel a hei. Pheikhawk pawn nei nalh khawp mai hei enge insum in inhral tha em hral tha maw aw nikum a in thu tawh em tah hian thu lo maw a inhral teuh ru aw umm chi hrang hrang a tam a hei chaw thawmhnaw chauh lo pawh an zuar a ni an tam teng te pawh le thlir kual zel ang. Christmas in rin ni December ni 24 Kolasib Diakkawn Bazar din hmun a ni. Enge in hral tha em? Hral tha maw? Ni kum a in thu tawh em tah hian? Thu tawh aw kum tin kan thu. Aw ni kum nge in hral nuam kum inah? Ni kum kha chu a nawm chu nuam zawk. Aw kum in a in hral har zawk a ni. Chuan in hral teuh ro khai. Kan thlir zel ang hei hetian hei hi Kolasib Diakkawn Bazar Nursery veng lampang kha a nia in hral tha em vawi hral tha tho aw nikumah khan i tah hian i bazar tawh em maw nikum a i bazar tawh em tah hian bazar lo maw eh in hral teuh ru aw. Umm Venglai bazar ang deuh thovin Diakkawn bazar ah pawh Sekhon han hi hei a awm nual mai. Kumin chu Sekhon han hi kan uar deuh dawn emaw ni aw ka hre chiah lo. He lam pawh hi lum chi khi lai mite khi kan kawm dawn maw ni aw. Aw engpawh ni se helai hian thawmhnaw nalh deuh deuh mai zuar a hmeichhe hak chi te mipa hak chi te pawh chi hrang hrang a lum leh lum lo te. Ban bul leh ban tlawn te a awm a, tichuan a nih leh enge inhralh hram kum in hi? Aw kan inhralh tha ve khawp mai. Ni kum nge inhralh nuam kum inah? A nuam ve ve. Nuam ve ve maw? E va tih zia ve lo hralh teuh ro aw. Heng thawmhnaw hi nei nal a nia. A in dawr mi kan sawi lo lo teh. E kan dawr hming hi Rafael Store a nia, min lo dawr ve theuh dawn nia. Aw Rafael Store, Diakkawn Nursery Road ah aw. Eng thawmhnaw te in hralh tha em? Maw ka pi? Pangai maw? Nikum nge in hralh nuam ang kum inah? Aw. Diakkawn Nursery, e hei kan VC member te pawh kan hmu a. Thil kan zawh daih tih ang Pu Hmingtea. Hei tukinah Venglai bazar ah kan kal tawh a, Christmas hla kha ngaihthlak tur awm miah lo ni. Diakkawn bazar ah khan an kal leh hei vawiin lah Chandu lamah Christmas hla hi pakhat mah play ril a awm miah lo, enge chhan hei hi min hrilh thei ang. Khai, tlai lamah chuan a ri tur a ngai ang, a la chawhma deuh bawk a. Baga ah chuan Christmas hla an play luai luai tawh kar hmasa tawh khan Kolasib khawpuiah hian An u ama vak dawn lo maw ni dawn le tawh. U ama ang. A la hma deuh a ni. Aw e kan lawm. Tlai leh mah chuan an zai hut hut mai ang. A ni tur a ngai ang le kan lawm e. Umm thil zuartu chu an tam ngang mai a hei a leitu lam hi chu i beisei an pha lo mai angem tih hi ngaihtuah tham a ni. Umm nursery phei kha la ni hei thil zuar chun tam mai a eng an hral tha em aw ka pi te hi in hral tha em hral ve zeuh zeuh ni kum ai thu tem helai phei hian thu lo maw e in hral har nge har lo kum dang aiin har deuh a ani chu aw in hral teuh ro aw umm kan tlawh zuai zuai zel ang Kolasib Diakkawn bazar ah kan bazar aw hei he lamah pawh an zuar nasa mai hei hei hi venglai ang deuh khan sekhon han tho a ni em ka hre chiah lo zuar nasa mai hei eng nge in hral tha thei em. Nikum nge inhral nuam ang kum inah? Nikum. Nikum a inhral nuam zawk maw? An ti deuh vek mai a, buaithlak khawp mai hei. Eng pawh ni se inhral teuh ro khai. Hei zel ang aw. Hei a kawr lum te, jacket lum te, lum lo te. A nia a tam khawp mai a zuartu lam hi chuan indaih viau a a leitute lam zawk hian indaih lo deuh thin em mawni le inhral har an ti zel mai a thir phei zel ang umm saw ti laia jacket lum a nghawng lum awm saw cheng zanga man a ni aw chuan enge inhral tha em. Inhral tha nge tha vak lo? Inhral har a. Nikum ai thu tawh em tah hian? Thu tawh maw? Nikum nge inhral nuam kum inah? Eng nge inhral nuam zawk? Nikum a nuam zawk a. A ni tak chu lo inhral teuh ro aw. Thawmhnaw te hi chu an zuar nasa mai hei. Nep nawi te pawh awm vek a tihian hei duh duh. Thlan tur awm a ni helai hian e hei an zuar nasa mai. E ka pi nang i i in hralh tha thei em? Maw? Aw nikum nge in hralh nuam ang kum inah hian? Nikum fe zawk a. E lo in hralh teuh ro khai. Engtizia nge sumdawng ho hian in hralh har an tih vek? Sum a vang thut nge mihring hi kan tlem thut? Hriatthiam a van har tawh em? Thawmhnaw la nalh em em bawk si, ready made leh made lo nen, second hand leh hand lo te, a lum leh lum lo te, ban tlawn leh ban bul te awm. Saw tami saw duh duh thlan cheng za hnih sawm nga ni. Hei a tlawm lam duhtu kan awm a nih pawhin duh thlan tur a man tlawm zawk a awm a ni. Le, vawiin hral tha em? Aw e nge in hral tha thei em ni kumah nge in hral nuam kum inah e ni kumah thu lo a le kal phei zel ang ni kuma thu ho khan kumin aiin ni kumah in hral a nuam an ti zel mai kumin hian pawisa vang zual em mi. Kan hre bik lo aw kan phei pur pur ang umm kan thlir zel ang e hei bag te pawh duh duh thlan tur a awm a man tlawm leh a man to te eng nge in hral tha em nikum ah heta ni thu em e eng nge in hral a har i tia mi in hral teuh tur aw. Heti hral har a tih zel mai aw umm kan en phei zuai zuai ang tunah nursery phei khan a phei thui khawp mai a hei naupang lawm te pawh a awm a ni tah hian kum dang ang lo takin hal puah hal vir hal mawi tih vel erawh chu vang khawp mai. Hei he lamah pawh lai thleng hi motor kal thei nia Salem veng lam atanga Diakon bazar pan pheina hei helai phei tang hian no vehicle zone an puang a ni Kolasib district hei traffic ho in an board an lo tar a a chhung hi bazar vek a ni la kan thlir phei leh zuai zuai ang bazar lampang hi en hralh tha thei hlauh em. Hmm e daw thil zawrh chu tama mihring hi an khat deuh a nih hi aw a zuartu chu nin daih a leitu nin daih lo a ni ber awm e hei hei eng nge an zel dawn kan hre lo e ta pawh hi puan nalh nalh deuh deuh te pawh an zuar kawr chung te eng nge in inhralh tha thei em. Aw nikum an thu tawm helai hian nikum ah nge in hralh nuam kum inah kumin chu a har deuh a ni maw eng pawh in seng hralh teuh dawn nia umm kan kal phei zuai zuai zel ang. Diakon bazar pui lam kan la thleng lo va helai hi extend bazar Christmas kum thar vuak vet atan chauh a helai phei hi bazar siam a ni a hei sawi tawng khan a zuar tu te chuan in daih a lei tu te in daih lo niang thil zawrh chu tam mahse a leitu lam hi engtizia nge beisei an pha lo deuh eng pawh ni se an inhralh chur chur turah ngai ila chi hrang hrang hi awm a ni helaiah hian kal phei zel ang an indaih khawp a an tia. A zuar tu lam hi chu mahse a lei tu lam hian indaih lo deuh hlek a niang a reh riau mai hei. Sawi leh sawi hnu Venglai bazar ah khan kan sawi uar viau a, Christmas hla hian play tha duh miah a lo mai u far te hi bo ta duak nge nei ka hre lo a, kum dangah chuan vawiin ah te chuan an then tep an play a aw Christmas an tia. A kumin erawh chu Christmas kha lampang kha a reh riau mai bazar hmunah hian hei a reh ruk mai a ni dawr chu pung a leitu mihring an pung lo va ang. Aw kan thlir zel anga chuan Diakkawn bazar pui lampang Sawbzi bazar an tih chawhmeh lam zawrhna kan en leh ang. Hei an duh zawng an la hmu lo a zawrh tu an zawrh lai tam teh reng nen hianin aw e helai hi inhral tha aniang an hlim tlat inhral tha em aw eng nge nikum lam nge inhral nuam kumin lamah. Kumin lam chu pawisa vang lutuk a tih ngaihnawm lo nih hi a man ai tlawm hlir thil kan hralh tawh hei. A nih tak chu a. Chumi an la rawn theh chhuak duh lo va hausa deuh deuh ho hian. Aw a hausa ho an lo insum deuh ni maw? An la insum deuh a nia. E inhralh harsa riau an ti vek mai ang e chhan niang aw. Hei an neih mawi hlawm teh reng nen nga ti nge mawni. Hei heng te pawhin a la nia. Aw tunah chuan Diakkawn bazar pui lam kan pan thla ang eng nge ni khun dinhmun lam hi duh tawk rih ila a zawng zawng kan cover seng dawn lo a a zual pui tiang khan helai hi Narzary veng atanga Diakkawn bazar pan thlakna lam kha a nia umm umm Diakkawn bazar. Pui kan thleng thla an thawl ruih mai enge chhan ka hret chiah lo thil zel anga an in hral tha em kan zawt zeuh zeuh ang um e hei bazar nasa bawk a in duh tawk te in lei thei em aw um an ni in hral tha em aw kan zawt ang. An hral tha nge tha lo? Ka pi i inhral tha em? Hral ve e. Nikum nge inhral nuam kum inah hian? Kumin chu nikum a nuam zawk. Nikum a nuam zawk a. Ngati nge ni pawisa hi vang ta deuh mawni aw ti ro. Le lo inhral teuh ro aw. Kan thlir chho zel hei chu hmel thatna helai bungrua phei hi chu zan inah chuan lei zawh duak chi vawiinah maw hmel thatna a nih hi hmel thatna dawr. Umm hei ka pi in hral hrai maw hei khi lam khian buk mah mah zawk a mawni en chho chhin teh ang Diakkawn bazar thla hi ka rin aiin mi an thawl tlat mai ni he lam hi an buk deuhin ka hria mahse ral atang hian buk deuh a kan hriat pawh hi kan han kan han thawl rung zel mai a. Mihring hrim hrim hi kum dang an pha lo ni berin a lang hei nak khawp mai. Enge in hral tha thei em kumin hi. E nikum tunang hun vel leh vawiin ang te enge danglamna e nikum a tluk lo viau ni maw. Nikum kha chuan maw fawng hmel haw lam leh kal lam ang vel chu kan hre tawh lo tunah chuan. Tunah chuan a ni tawh lo. A reh ruih mai ni maw? Engpawh nei se in lo inhralh teuh dawn nia. Ni 24 thla 12 sanghnih 24 Kolasib Diakkawn Bazar dinhmun kan thlir ho mek a ni. Sumdawng tute hian kum dang kan tha lo an ti zel mai. Enge chhan kan hre lo. Sum avang nge enge chhan kan hre lo a ni. Sumdawng tu piangin kan inhralh thei lo an ti vek mai erawh hi chu ngaihtuahna kal thui khawp mai. Umm Diakkawn bazar pui lam kha kan han hrut nawn deuh thuak thuak anga chhan chu line hrang hrang awm avang hian han vir pup pup a hi lu hai duh a thlir tute tan chuvangin hmanhmawh vak lovin vawiin chu thlir teh ang enge urlawk ni lo mawle vawiin a nana chu hei an thawl riau mai enge chhan ka hre lo. Aw tihian Diakkawn bazar bazar ngai lo tan chuan inhlawkpui ngei beisei ang tihian hei umm kan en thla zuai zuai ang thawmhnaw zuar hi chu tam mai a a ze leitu tur mihring hi rinnain an thawl viau zel thung a e eng e inhral tha thei em nikum nge inhral nuam kum inah. Ni kum fe le. Ni kum fe a inhral nuam zawk nei chu. Kumin hi ngatinge inhral har an tih zel le. Pawisa vang thut a nih loh pawn mi hian kawm thut pawh a ni maithei. Helai dawr tek te pawh hi kawm ve reng reng tiang. Hei a changtu nei kawm tiang a inhral tha em? Ka pi i inhral tha em kumin hi? Inhral tha em? E kan inhral tur tur mai hei. Ni kum nge? Kum dang ai chuan in inhral chu tum kum chu har deuh nih hi. E kum dang ai chuan inhral har maw? E khai. E khai. Lo hral teuh ru hei thawmhnaw nei nalh ropui bawk sia lo hral teuh teuh khai. Heng lai ready made len a ni a Diakkawn bazar an chiah a ni e thawmhnaw pawn nei nalh viau mai he lampang hi thlir leh thuak thuak ang aw eng nge in hral tha thei em pangai ni mai maw e lo hral teuh hi thil hi inzuar nem sia a dawr tu mihring hi in van tlem ang reng chuti maw. E lo hral teuh ro khai. Hei helai Diakkawn bazar tang hian helai hian bypass road ang deuh kha Diakkawn highway kha tah hian a pawh chho thei bawk a ni. Diakkawn bazar hian pawh tu ngah khawp mai. Kan sawi tawng khan helai kan hma zawnah pawh sawn Diakkawn bazar atangin Kolasib New Diakkawn lampang panna a ni a, Diakkawn field panna a ni bawk a. Diakkawn bazar hi pawhtu hi kawng motor kal theih hlir hi pali panga vel lai a awm a ni. An insi luai luai thin kha a nia vawiin chu an insi lo tlat mai. December ni 24 urlawk ni kha a ni tawh a nia. Engpawh ni se chawhmeh bazar lampang infang tel zuai zuai tiang an inhral tha thei em? Thawmhnaw zuar lam hian inhral tha lo an ti vek a, chawhmeh zuar lam tal hian hral tha an inti em? Kan zawt dawn a ni. Umm inhral tha em vawiin? Maw? Inhral tha nge tha lo? Hei bazar lam hi a reh ruih mai a mak khawp mai ka pi nang in hral tha em umm nikum lam te nge in hral nuam kum in lam hi nikum lam a nuam zawk a engpawh ni se lo in hral teuh phawt mai teh u hei diakkawn bazar ah hian chawhmeh chi hrang hrang a kim khawp mai a. Duh leh mamawh tan chuan eh engkim chawhmeh chi hrang hrang kha a awm a ni. Le eng nge in hral tha thei em? Inhral har khawp mai. Ni kum nge inhral nuam kum inah? Kumin chu beidawn thlak a ni. Kumin chu beidawn thlak a, e va zia lo ve lo inhral teuh ro aw. Umm urlawk ni ah pawh ti hian mihring hi an awm ang tlat lo hi a mak khawp mai engtin emaw urlawk ni an sawn nia nge tia mi? Umm enge nangni thlai lam phur chhuak chiah khan in hral tha tho em? A hei kan hral thei lo nih hi ber a in hral a har lutuk a. A nih chu. Kum dang a ang lo. Aw va mak ve tawh a. In hral hi a har em. A hun a thleng ve mai tur ah ngai ang tawh. Umm Diakkawn bazar kha a la nia hei chawhmeh lampang zawrhna a ni ve thung a. E enge in hral tha thei em? Hralh tha vak lo nge hralh tha tho? Hmel tha hi min ti te min hawp thei lutuk a ka pi hian hman atang tawh khan. Zuar nasa mai hei. Chawhmeh chi hrang hrang thlai thar te pawh a awm a. Eng eng hral tha thei em? A nih chu a he lo hral teuh ro khai ni a chhawng chung lamah kan lut chho ve leh thung ang hei kawng an kha nia Diakkawn bazar chuan saw kawt chiah saw ready made dawr thawmhnaw chi hrang hrang awmna kha nia ti hian he bazar chungah kan lawn chho ang eng nge ni khian dinhmun kan thlir ang. Umm ti hian Diakkawn bazar chungah kan chho anga eng nge ni khi an dinhmun kan zawt ang an inhralh tha em khi lampang khi an zawt tanga an lo inhralh tha viau mai thei bawk a. Aw hei thlai thar a rawn thlen belh mek zel a tunah pawh helai hi mahni thlai thar zawrhna deuh bik kha a ni em a ni a a tlawm pawh tlawm a fresh pawh fresh eng nge inhral tha thei em inhral a har a vawiin urlawk ni ni tawh a tiraw a inlei lawk vak dawn lo hlawm nge mawni dawn le aw eng nge ka pi na inhral tha em. Hral tha thei chuang lo maw khai a lo in hrat lo in hral theuh teu helai hi Diakon bazar a chung zawk kha ania mahni thlai thar hi tam zawk a ni chuan a tlawm pawh hi tlawm deuh turah kan ngai a hral har lutuk tak a a thar lutuk tak maw aw thar a tlawm bawk helai hi. Panchi tam takin tam takin an hre pawh lo va helai hi aw hei Christmas present te pawh an ti thei nih chu aw aw lo dawr chur chur teuh khai aw kan hawl zuai zuai anga helai hi aw chawhmeh zuar te pawh hian ka hral thei lo an ti zel mai a lo dawr chur chur teh u aw. A tha lo. Umm tihian kawng an chung kha kan han thlir zo thawk khat ah ngai ila a chung berah pawh khian thlai kha a la awm a ni aw thlai thar a la awm a chung lam kan thlir leh ang mahni thlai thar zawrhna eng nge ka pin hralh tha em aw in hralh teuh tur aw. Umm kan kal zel ang umm a chhawng chung lamah kan kal leh ang eng nge an dawn aw en chho zel ang chawhmeh helamah hi chuan chawhmeh awm vak lo amaherawh chu rilṭam te tana inhrai puarna hmun a ni ve thung a hei line rilṭam te chu kal pawp mai tur inhnawh puarna helamah hian. a awm thung a ni. Tichuan, Diakon Bazar chung atang hian kawngpui a lan dan te kan thlir ang. Aw, an thlir zuai zuai teh ang. Umm, kan sawi tawng khan saw lampang saw Diakon Bazar chhim lam, i New Diakon lam panna a ni a. Tihian kan kal phei zel chuan Diakon Bazar kan han lut ta a, tichuan khu nachina kan sawi kha. Khulai chhoah khuan Diakkawn Highway kha a pawh chhoh theih a ni. Tichuan khu mi penna khu kan pel chho anga, pel chho chuan khu khuti lai khu sachek sachek zawrhna a ni a lai khu. Tihian a zawn chho khuan ready made dawr thawmhnaw chi hrang hrang awmna kha a ni a. Tichuan umm. Saw tilai a ding lampang chhohna saw Diakkawn ih National Highway pan chhohna niin ih saw kekawr sen ha vei lampang a chhuk thlak khuan ih sawtah Kolasib College veng thlengin a kal thei a ni. Kha kha Diakkawn bazar lo kal lo te tan pawh tangkai in tangkai pui tura ring teh ang. Hei a chung lam atanga thlir hian. Diakkawn bazar pui ber pawh hi mihring an tam loh zia hi chu a hmuh theih mai awm e. Hei an reh dup mai hi enge chhan ka hrethiam ve chiah lo. Lo thlir tu ten a chhan in hriat zawk beisei ila comment section lamah lo ngaichang teh ang. Umm sawi tawng khan tukin zing lamah Diakkawn bazar. Kan thlir a, kan fang kual tawh a, hei Diakkawn bazar December ni 24 2024 ah Diakkawn bazar lam kan an thlir zo leh thuak thuak tawh a, tun tum atan chuan kan duh tawk ang a, tichuan like leh comment te min la subscribe lo in awm a nih chuan khawngaih taka min subscribe sak turin kan ngenin kan sawm nghal bawk chauh a ni le tun tum atan chuan. December ni 24 2024 Kolasib Bazar kan fanna chu kan duh tawk ang a, Christmas leh kum thar hlim taka hmang turin duhsakna sang ber kan hlan chu a ni e, inzavaiin chibai mang tha vek ule.